BJ vlog sak lo lom le fek chiwa voinia hiam one new brand video kan lo siam anga in video nge kan ti chuam voinia hiam youtuber tharte mo beginner te kan lo focus don ani asan chu tunlai hiam hei youtuber thar nei te hian min lo contract a copyright strike te copyright claim te mo reuse content te kadonga ka solve thailo mo ka remove thailo ingtin nge ka ti don an tia an boy thina ni voinia hian ingtin nge in thiar film don ti kha kan explain don ani mo kan soi don ani voina kan video hi thlok pui tam tak po in umanga thlok pui lo po in omang thlok pui tur ta khan in lo en ani chuam top thleng in en sak turin lo nge na chewani mi in an upload to nu mo Facebook emo IG te chi rang platform om ta halaya mi in an upload to nu kha kan va download ta kan YouTube pa kan upload le che kham YouTube in alo detect nga la asan chu dan phal lo ani wang kham kan channel la problem mo alo thleng thin ta ni kan ti tur chu mi video kan upload tur bok ani lo ti kha ka soi du ni chuam mi video lo upload du ta ilapo engtin nge kan upload don kan ti chuam kan download tanga a video kha chuam kan edit thalenga kan mail te kan o te kan value mo kan thlut na kha atel nge ngei turani ti kha ka soi du ni tuna hiam video mo kan download ta kha minute nga ni ta sela kan value kha kan thlut na kha minute ruktal mo minute sari tal atel turani ti kha ka soi du ni asan chu tiang kha ani lo ani chuam buaina nakin zela kan ma son don ani ti kha kan lo theu don nia beginner ho te hian rules an shave lawa mi video ha an download popati khan an upload le a view te an lo nga ta a subscriber te an lo nga ta mo zan khat thin thua te sing tel mo view nuai thum nuai li te an lo mu thina an mani ngai dana chon hei youtuber kan ni to mo subscriber po ka nga to le tu view po ka nga to le tu an ti thina ma se view le subscriber nga awang kham youtuber kan ni theilawa youtuber dik tak chu tu nge kan ti chuam YouTube in rules ada te kha kan zoma ati ang thlapa kan upload khan youtuber pa ngai mo youtuber resell deu kan ni thei ani ti kha ka soi du ni kai po YouTube channel hi pathum kan nei to a ma se pani chu YouTube in min ai sak to a engwang nge kan ti chuam rules te ka sengai lo a ka upload zung ka du te kha chuan to pa chuam pani min ai sak to a tuna chuam an ei bang pakhat ale oma tu na mi hi chu an ei bang hi chu kai man ka ei to don ka ti ni ka en kol uluk to boka tuna chuan mi music te mi video te nang ma siam lo zong kha upload lo tur ani ber mai youtuber kan ni ma hian zir tam ila mo lekha po hi kan zir tam chuam kan thiama chu tiang bok chuam YouTube po hi zir tamanga ya mo a rules te en tam ngai ani te kha kan soi du ni tun lai chu YouTube hi kan mail riat tharin ka sia a asan chu engwang nge kan ti chuam YouTube atangin lo te kan la duam kan monetize du a chu tianga kan monetize du a lo te kan la du ni chuam mo kai mani
video nge hi siamila acha perin ka sia voina tan chu jong chu ni sela next video kai mule vek don nia mi video kan upload turani lo ti kha kan soi du ni bye bye